Ka thusawi tan hma hian ka nupui nen hian Bible chang hmangin proclamation kan nei thin a. Isaia bung 55 chang 11 hi kan han puang chhuak hmasa leh ange. Ruah leh vur chu van atangin a su thin a, khi lamah khian a kir leh ngai lova, lei hi a chawm zawk a, thil a to tirin a chawr tir a, buh chi thehtu hnenah buh chi a pe a, eitu hnenah eitur a pe thin. Chutiang bawkin ka ka atanga ka thu chhuak chu a awm ang. Engmah tih nei lovin ka hnenah a kir leh lovang a, ka duh ang chu a ti zo zawk ang a, thil ti tura ka tirhnaah chuan a hlawhtling bawk ang. Pathian thu a nihna ang taka a ria kan puan chhuah hian Isua thuneihna leh min venhimna kha a nihna dik tak kan pho chhuak a ni. Hebrai bungthum chang khatah khan Isua kha puithiam lal ber a nih thu min hrilh a. A thu kan puan chhuah hian van atangin a thuneihna, a malsawmna a lo ti chhuak ve zel a ni. Kan ngawih reng chuan chu thuneihna leh malsawmna chu kan hmet ping thung. Kan thu puan chhuahah hian thlarau indona a awm thin a ni. A thu kan puan chhuah hian Pathian thuneihna a in release zel a nih chu. Mimal nunah, kohhranah leh politics leh khawtlangah te leh thil hrang hrangah Pathian thil tih theihna hi puan a ngai a ni. Herald an tih thin te ang khan Pathian aiawha a thuneihna puang chhuaktute kan ni. Mathaia bung 24 chang 14 ah Tin, he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawngah hrelin a awm ang a, chu mi zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang. Kum 50 chhung Bible teaching hi ka lo kalpui tawh a, mite zirtirin Bible thu an hriatthiam loh te ka hrilhfiah thin a. Mahse kum 12 liam ta vel atang khan Lalpan he proclamation hi min zirtir a, Bible zirtir piah lamah chona tha tak a lo ni a. Kan Bible Teaching Ministry pawn a chhan phah leh zual khawp mai. Mathaia bung 24 chang 14 kha ka duh phah hle a ni. Chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawngah hril hna hi kohhran hian kan thawh zel a ngai a ni. Rinna a Bible thu kan puan chhuah hian thil tih theihna nasa tak a keng a ni tih Lalpan min hmuhtir a ni. Testimony pakhat ka sawi duh a, US mi hmeichhe pakhat, mahse Kristian zia nei vak lo, Marxist a ni a, feminist tak mai, lesbian a ni bawk a. Revolver a keng a, mipa pawh a kap hreh lo. China tuipuia lawng te reuh te a an chuan lai chuan thlipui a rawn hnai ta mai a. Radio hmanga chanchin ngaihven an han tum chuan an zawn kualna lamah ka radio program Bible Teaching on Proclamation, Manila, Philippines atanga an tihchhuah chu an herh chhuak fuh hlauh mai a. Minute 50 vel a ngaihthlak zawh chuan Lalpan a nun a thlak danglam vek a ni. Lalpan Mosia a koh khan thingbuk alh atangin Mosia khan Lalpa aw hria nih kha. Exodus bunglia Israel te Aigupta atanga hruai chhuak turin a ko va. Kum 40 a nih a, confidence pawh hloh vek tawh kha. Kum 80 a nih pawh khan a danglam chuang lo va. Mosia khan a huphurh hle a. Pathian khan Mosia hnenah, I kut a mi kha enge ni? a ti a. Mosia chuan, Tiang, a ti a. Pathianin a tiang kha rulah te a chantir tih kan hria a. Mosia khan a beisei miah loh kha thil tih theihna lan chhuah tir nan a hmang ta a ni. A tiang chu Aigupta atanga Israel te chhanchhuahna atana hmanrua Lalpan a pek a lo ni ta a. Tuipui sen an kan dawn pawn a tiang a hmang a. Faro sipai te tuiin a chim hnan theih nan a tiang a hmang leh bawk a. A rawngbawlna zawng zawng atana Lalpan hmanrua pek chu a tiang kha a ni. Hetiang deuh hian keini ringtute pawh hian Bible hi Lalpan hmanrua min pek a ni a, Mosia angin kan beram pu tiang a nih ve chu. Kan Bible hi kan tiang a ni a, he mi hmang hian Lalpan tih tur min pek chu Mosian tiang a hman anga hmang khan kan ti ve thei vek a ni. Bible kan tih ah hian kan rilrua lo awm hmasa ber chu Pathian thu thil tih theihna hi a ni. He Bible hi supernatural book a ni a, a thil tih theihna hi tawp chin nei lo a ni. Psalm 33 chang ruk Lalpa thuin vante chu siam a ni a, chunga awm ho zawng zawng te pawh chu a ka a thaw chuan siam an ni bawk a. Thil siam chu Pathian thu leh Pathian ka a chhuak thawhin siam kan lo ni a. Kan tawng apiang hian kan thaw hi a tel lo thei lo ang hian Pathian thu pawh hi a thaw tel lovin a chhuak lovang tih a rin theih a. Chuvangin a thu leh a thaw chu a kal hrang dawn lo a ni. A inkawp zel a. A thuah hian Pathian thaw a awm tiin sawi ila kan hrethiam thei ang. Lei leh van hi Pathian thua siam a nih thu Petera thawnhnih bung thumah khan kan hmu. A tir lama Isaia ziak kan tarlanah khan Lalpan a thu chu thil tih nei lova a hnenah a kir leh loh tur thu a sawi kha. A thuah hian a thaw a awm avangin a nung a, thil a ti thei a ni tih te pawhin kan sawi thei ang. Korinth thawhnih bung thum chang ruk kha lo en leh ila, amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltu-ah te min tlintir a, a lehkha thu mai rawngbawltu-ah te ni lovin a thlarau rawngbawltu-ah te a ni zawk e. Lehkha thu mai chuan a ti hlum si thin a, thlarau erawh chuan a ti nung si thin a ni. Sermon nung lo tak tak kan ngaithla thin a, nunna awm lovin Bible thu behchhan mah se, a thu leh thlarau an tankawp a ngai thung thin a ni. Pathian thu hi engtin nge nungin kan puan chhuah tak ang le? Ringhlelh lovin huaisen takin kan puang chhuak tur a ni. Rinna nghet leh ring nghet tlat mi hmui atanga chhuak chuan nasa takin hna a thawk dawn a ni. Kan ka hi Pathian Thlarauin a thu kaltlang nan a hman chuan nasa takin hna a thawk thei a ni. Pathian thu hi a thil tih theihna nena kan hman dawn chuan keimahni hian kan ṭih hmasak a, kan hlauh hmasak a ngai a. A thu ah hian kan khurh a ngai phawt a ni. Isaia bung 66 chang khat leh chang hnih lo chhiar ila, Lalpa chuan heti hian a ti, Van ka ṭhut phah a ni a, lei ka ke nghah chhan a ni. Khawiah nge ka tana in i sak tur chu? Khawiah nge ka chawlhna hmun tur chu? Heng thil engkim hi ka kutin ka siam a ni a, chutichuan heng thil engkim hi a lo awm ta a ni, Lalpan a ti. Amaherawh chu mi rethei tak a awm, rilru inchhir ngawih ngawih, ka thua khur thina lam hi ka en zawk ang. Heti hian sawifiah ta ila, lei leh van hi ka siam vek a ni a, ka chawlhna hmun tur min siam sak thei em ni? tiin min zawt a. Mahse Pathian rilru hnehtu thil pakhat a awm a, mi rilru rethei leh inchhir ngawih ngawih Lalpa thu a kur thin te hi a ni. Mosian thingbuka Pathian inlar a hmuh a, a tiang, rula chang a hmuh a, a hlau ang khan Pathian thu hi kan hlau a, kan ṭih hmasak a, a thu-ah kan khurh a ngai hmasa a nih chu. Kan sawi kur duah a, mahse zahna leh ṭihna erawh chu kan nei tlem hle ṭhin. Engvangin nge Pathian thu-ah hian kan khur ang le kan ti em? Johana bung 12 chang 47 leh li riatah, Tu pawh ka thusawi hriain awi lo mah sela, keiin thiam loh ka chantir lo, khawvel thiam loh chantir tura lo kal ka ni lova, khawvel chhanhim tura lo kal ka ni zawk si a, tu pawh mi duh lova Ka thusawi te vawng lo chuan thiam loh chantirtu pakhat a nei a ni. Ka thusawi kha. Kha mi thu ngei khan nikin niah chuan amah chu thiam loh a la chantir ang. Tu pawh rorelna niah Pathian hmaah kan la ding vek dawn a, kan pumpelh thei dawn lo. Khawvela kan awm laia kan nun dan leh a rawng kan bawl danah ro min relsak dawn a. Pathian duh lova a thusawi te kan vawng lo a nih chuan Isua ni lovin Isua thusawi khan Chu nikin niah chuan thiam loh mi la chantir dawn a ni. Pathian thu hi a va lo hlauhawmin a va lo pawimawh tak em ti rawh u. Johana bung 14 chang 23 ah te hian kan hmu. Isua'n a chhanga a hnenah, Miin mi hmangaih chuan ka thu a zawm anga, ka pain ani chu a hmangaih anga, a hnenah kan lo kal anga, a hnenah kan awm reng ang. Bible-ah hian Pathian nihna plural anga kan hmuh theih tlem te zinga mi a ni. Pathian thu kan zawm chuan kan hnenah a awm tur thu min hrilh a. A tak takin taksa pua kan ina lo thleng tur angin ngaihtuah chhin ta ila a zam awm ve duh khawp ang. Mosia pawh khan a tiang kha leiah a paih khan Pathian thil tih theihna khan a thawk a, rulah a chang a, rinna in a zu man khan rul kha tiangah a lo chang leh nghal a ni. Pathian thu hi rinna nen kan hman kawp a ngai thin. Psalm 49 changa Mi thianghlimte ropuinaah lawm takin awm sela, an khum lei zawlah hlimin zai rawh se. Heta mi thianghlim a tih te hi ringtu dik tak vek an ni ngei ang. Mi thianghlim tih hi Hebrai tawng chuan Hasid a ni a. Hasidic Judaism kan hria em? Thurin vuan nghet bur chi kan ti thei ang. A awmzia chu Pathian thu a khur thin te an ni. Pathian thu vuan nghet tlat tu te changa atangin mi thianghlim te chu ropuina ah lawm takin awm sela, an khum lei zawlah hlimin zai rawh se. Pathian chawimawia fakna chu an ka ah awm sela, khandaih hriam tawn an kutah awm bawk rawh se. Hnam tin chunga phuba la a, mi tin chunga hremna thlen tir tur leh an lalte chu khaidiata phuara an mi tha te chu thir kawlte bun tir tur leh rorel ziak sa a an chunga rel turin mi thianghlim te zinga awm ve angah han inngai ta ila, khandaih hriam tawn an kuta awm Pathian thu hi kan kutah awmin Pathian chawimawia fakna kan ka ah awm ve ta sela. Hmelma laka kan chet dan tur chu a nasa viau ang. Khaidiat a phuar theihna, thir kawl buntir theihna te kan nei a, chang tawp berah chu chawimawina chu a mi thianghlim zawng zawng chuan an nei hlawm a. Heng chang hi kan nihna anga inbel ila chuan kan tawngtai nun te pawh hi a danglam ngeiin a rinawm. Ringtu tam tak hian kan chanvo hi kan hlat deuh thin a ni. Pathianin kan tana a siam hi kan luah phak lo thin zawk a ni. A thu kan puan chhuah hian kan tih tur kan hlen chhuak thei a ni. Aman kan chungah ro a rel dawn lo va, a thu hian ro a rel dawn a. Chu rorelna thu chu kan puang chhuak thin tur a ni. Pathian thu puang chhuaktute Herald an tih te kha kan ni. Mosia khan Aigupta ah khan a tiang kha a keng a, a tiang hmang khan Pathian thil tih theihna lantir tluan zak a ni. Chutiang chuan kan tiang chu Pathian thu, Bible, hi a ni. Mosia'n a tiang a hman ang khan Bible chhunga Pathian thu te hi Pathian thil tih theihna lan chhuah tir nan kan hmang dawn a ni. Rinna in kan puang chhuak thin ang. Thlarau Thianghlim hriak thihna in Pathian thu chu a thaw nen a kal kawp ang. Kan tih tawh kha. Pathian thaw chu thlarau a ni a, a thu ah hian a thuneihna leh thil tih theihna a dah vek a ni. Pathian khan a lal thutthleng atanga lo chhukin Mosia tiang kha rawn la in, Mosi, keiman ka lo ti ang a ti miah lo. Tiang hmangtu kha Mosia a ni emaw, Arona a ni emaw, Pathian thil tih theihna lan chhuah nan kha tiang kha a rawn hmang a ni. Tiangah khan Pathian thil tih theihna a awm ang khan Pathian thuah hian Pathian thil tih theihna a awm a ni. Chu tiang kan hman theih dan chi hrang hrang chu a awm a. Bible chang thu hi 200 vel lai kan nupa hian ring deuhin kan sawi chhuak thin. Hmelma dona ralthuam tha tak a ni. Kan harsatna a nasat dan a zirin vawi engemaw zat puan chhuah ngai te pawh a ni thei thin. Bible chang engemaw zat hi vawi sang chuang puan chhuahna kan nei tawh a ni. British mi kan ni thin a, a thim zawnga thil thlir hi kan ching em em a ni. Ka ni lehzual thin a, zawi zawiin Pathianin min ti danglam a. Thil reng reng a thim zawnga thlir thin te hian rilru dik lo leh kawi kan nei hma thin a, hlauhthawnna kan ngah hma bik a ni. Kan hmaah hian thil tha lo leh duhawm lo, thihna te emaw tawng tura in ngaih bik tlatna neih te a awl thin a ni. Damlohna avanga doctor te beidawn hial thleng tawh kan nih te. Chung rilru hnualna hmanga sualin min beih lai chuan kan ralthuam atan leh kan au hla tur tha tak chu Psalm 118 chang 17 kha a ni. Ka thi lovang, ka dam anga, Lalpa thil tih te chu ka hriattir zawk ang. Vawi tam tak sawi ila, a thui lo bawk a, mahni awmna hmun theuhah a riin vawi tam tak puang chhuak thin ang u. Darthlalanga in en chung ten, midang en chung ten huaisen takin kan puang chhuak ngar ngar thin ang. Rinna nen ni khatah vawi engemaw zat han puang chhuak teh le. Lalpa thlarau awmpuina nen. Ringtute ah thuhriltute leh rawngbawltute Kan inchirh theh nasa thin a, thuhriltu phei chu fakna kan dawn rualin sawiselna a tam thin a, chutiang huna kan puan chhuah fo thin chu Isaia bung 54 chang 17 hi a ni. Nangmah beihna tura hriam che reng reng a sawt lovang. Lei tinreng thupuia nangmah rawn khingtute chu thiam loh i chantir ang. Chu chu Lalpa chhiahhlawh te rochan chu a ni, an felna chu ka hnena ta a ni, Lalpan a ti. He chang hi kan nupa in zan tin kan mut dawnin kan sawi rual thin a ni. Kan nupa thuruk a ni, mahse thuruk a ni ta lo a nih chu. Tawngkama demna leh selna thenkhat phei chu an chhe pui pui a inkahna a tam thin a, kan ngaidam anga mal kan sawm thin ang. A chhia kha a thain kan thlak ta a ni. Anchhe lawhtu che chu malsawm sak rawh u kan Bible in a tih kha. Paula chuan Rom bung 12 chang 21 ah, Sual ngam chein awm suh la, thatna in sual chu ngam zawk rawh a tih kha. Sual ngam theihna power chak ber chu thatna a ni a. Anchhia min lawh thintute kan hneh theih dan tur chu anmahni malsawm kha a ni. Pathian kan ṭihna avangin chu chu kan ti ṭhin ang. Mahni chhungkua pawh sual beih tur kan neih chang ten Setana kulh ṭhiat turin he chang Deuteronomy bung 33 chang 25 aṭanga hnih sarih hi a powerful em em bawk a ni. I kalhna te chu thir leh dar a ni ang. I dam chhung ni angin i chakna pawh a awm ang, a ti a. Pathian ang tumah reng an awm lo. Aw Jeshurun, a pui tur che a vana chuang ropui taka vana chuang chu Chatuan Pathian chu i awmna a ni a, hnuai lamah chuan chatuan ban a awm. Hmelma te chu a vai kian sak chia, ti boral rawh, a ti. Amen. He chang hian Setana a ti hlau hle thin. A chang chuan kan inchhung atang te hian thlarau sual hi hnawhchhuah an ngai thin a ni. Hmelma pa nghawngah hian kan ke phahin kan nawr bet dawn a ni. Heng chang hmang hian Hmelma pa kan tih hian kan mihring pui kan hmelma te ni lovin thlarau sual ho, Setana leh ramhuai thlarau, van hmuna awm te leh hmuh theih lova kan indopui te sawina an ni. Sum harsatna te, taksa lam bawrhsawmna te leh damna lam atana kan mamawh te lo puang chhuak leh ila. Korinth hnih bungkua chang riat. Tin, Pathianin khawngaihna tinreng inchungah a vur thei a ni. Chutichuan nangnin engkimah tawk zet nei fovin hnathawh tha tinreng atan in ngah thei ang. He chang hi kan ministry sum lama kan phai deuh chang kan innghahna leh kan beiseina thin chu a ni. Tih theih dang reng kan neih tawh loh laiin Pathian chuan engkim min tihsak thei a ni. Philippi Bungli chang 13, Mi tichaktu Krista-ah chuan engkim ka ti thei a ni. Thiamna ka neih loh a, chakna reng reng pawh ka neih loh laiin mi tichaktu Krista keimah a awm avang hian engkim ka ti thei zawk a ni. Damlohna avanga harsatna kan tawh changin Petera thawnkhat bung hnih chang 24, Sual lamah te thi tuhin felna lamah kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan a taksain kan sual te phur a, amah vuakna vual te chuan tihdamin in awm ta a. Damna chungchangah hian thil lo la thleng tur angin a sawi ngai lo. Isua lo pian hma kum 700 daih tawhah khan Zawlnei Isaia khan a vuakna vualtea tihdamin kan awm ta a tih kha. Kan natna nge kan hmuh len thin Pathian thu hi le? Ram pumpui leh khawvel pum huapa kan tawngtai chang hian min tanpuitu atan kan chang innghahna thin chu Daniel-a bung hnih chang 20 atanga hnih hnih leh bung li chang 34 atanga thum nga thu te kha a ni. Pathian hming chu kum khawt lai tluanin fakin awm rawh se. Finna leh thil tih theihna a ta a ni si a. Hun te leh hun bi te a ti danglam a, lal te a sawn bo va, lal te a tung ding a, mifing hnenah finna a pe a, hrethiamtu hnenah hriatna a pe a, thil thuk leh thil inthup te a ti lang a, thima awm pawh a hria a, a hnenah chuan eng a cheng a. Daniel-a bu a Nebuchadnezzar-a chungchangah te hian Lalpa hian a duh chu a paih thla a, a duh chu a tung ding leh mai a ni tih a chiang a. Chu mi-ah chuan tawngtai tlat tute kan pawimawh thin a ni. Chronicles pahnihna bung 14 chang 11 ah khan Lalpa chauh lo chu mi chak tak laka chak lo tanpuitu an awm lo va a tih kan hmuh kha. Ram tana kan tawngtai hunin he chang hian min ti huaisen thin. Chronicles pahnihna bung 20 chang ruk. Aw Lalpa, kan pi leh pute Pathian, vana Pathian i ni lawm ni? Hnam tin chunga roreltu i ni lawm ni? I kutah chuan thil tih theihna leh chakna a awm a, tuma chelh rual a ni lova. Psalm 33 chang riat atanga 12, Leilung luah zawng zawng chuan Lalpa chu ṭih sela, khawvela awm zawng zawng chu amah hlauin awm rawh se. Ani chuan a sawi a, a lo awm ta a, thu a pe a, a lo awm nghet ta si a. Lalpan hnam tin remruat chu engmah lova a chantir a, mitin ngaihtuahte chu engmah sawtna nei lovin a siam ṭhin. Lalpa remruat erawh chu kumkhua. A thinlunga a ngaihtuah te chu chhuan zawng zawng thlengin a awm nghet ang. Lalpa Pathian a nei hnam chu an eng a thawl e. Ama rochana a thlan mite chu Lalpa Pathiana nei hnam leh ram chu an ding chhuak zel dawn a ni tih he chang atang hian kan hmu. Khawvel pum huap chuan Middle East leh North Africa hi sawi thui ngai lovin a khirh hle tih kan hria a. Muslim ramah chuan an mosque atang hian nitin darkar 24 chhungin ring takin proclamation an siam thin a, Allah lo chu Pathian dang a awm lo. Mohammed-a hi zawlnei awm chhun a ni tih vel hi kan Bible kalh chiahin nitin vawi nga an puang chhuak thin a ni. Muslim calendar hi AD 627 atanga intan a ni a, kum 1300 a pel fe tawh a. Nitin vawi nga an mosque atangin kum 1300 chhung an puang tawh a, vawi nuaih 25 vel an lo puang tawh a ni. Middle East ah leh North Africa ah hian mosque hi nuaih tam tak a awm dawn a. Muslim sakhaw betute an ngheh em em chhan pawh hi he proclamation hi a ni tel ve ang. Kristianna kalh zawngin an rin dan an puang chhuak a, keini ve thung chuan Pathian dik tak a nih zia kan puan ve a ngai a ni. Mosia rul khan Aigupta dawithiam ho rul kha a ei zo vek ang khan Pathian thu proclamation kan siam hian a hneh vek thei a ni tih hi kan rin a ngai a ni. Pathian thu thil tih theih zia hi kan hriat chian a ngai a ni. Psalm 25 chang thumah, Suahsualna lal tiang chu mifel ram chan chhungah chuan a innghat dawn si lo. Mifelte chuan an kuttea khawlohna an ban loh nan thil engkim hi a thu kalh zawngin thleng ta se. Chutiang hunah tak chuan heng Bible thu hi kan puan chhuah a ngai thin. Psalm 29 chang nga leh chang ruk, Anni chu mualpho leh tlanchhiat tirin awm rawh se, Zion hawtu zawng zawngte chu in chunga hlobet a than san hma a vuai mai thin angin awm rawh se. A tawp berah chuan Jeremia bung 31 chang sarih, Jakoba tan hlimin zai ula, hnam ropui ber tan au chhuak rawh u, puang ula, chawimawi ula, Lalpa, Israel la awm chhun i mite hi chhandam ang che, ti rawh u. He chang hian au chhuaka puang chhuak ve turin min fuih a ni. Zaia au chhuaka chawimawia puang chhuaka tawngtai turin min fuih a ni. Chang sawmah, Aw hnamte u, Lalpa thu chu ngaithla ula, tui tuikam ram hla takah te puang ula, Israel tidarhtu chuan a la hruaikhawm leh anga berampuiin a beramte a vil angin a vil ang, tiin.